takin a ko hrang zel dawn. Special takin a ko hrang anga, a rual anga, a rap rual anga, a sawp ral anga, a sawp ral te hnenah ra a rawn chhuak dawn a ni tiin ka sawi duh tlat a ni. Chuvang chu kan hnungah damdawi inah ka awm a, ka mangang ve em em mai a. Keinin vanbuaina kan ruat a hmangaihna lantirtu lungngaihthla phan mangan buaina lawm nan a siam ta zawk ka ti kha. Ka nuna lo tlan ta chuan damdawiin a ka mut lai chuan ka bulah chiah hian Press Kohhran upa nupui cancer in a lo mu ve a. Tah chuan Pu Sanglianthanga Lalpa nasa taka sentel drama hman, hla pawh nasa taka a pek. Heng puan var sin teitu te nge ni? Khawi atanga lo kal nge an ni? Hrehawm nasa tak tuartu te khan ni. An puan te beram no thisen a suin an ti var ta ti hla sa phuahtu Lalpa'n a pek kha. Kan khum bulah lo kal a ta chu kan in chi bei a, ta chu ka thinlung ah Zoram ah hun hei tu tam tak an awm a, nang erawh chuan hun i hei lo a ni tih Lalpa min pe ni chu mawle. Lei leh van siamtu Israel Pathian chu fakin awm rawh se. Pastor Chhawna'n Zoram chuan Bible a zuan ka hlen ang a, a hel dawn a ni tiin a lo sawi a ni chu mawle. He tluk san hun hi kan Bible a Thessalonica lo ziak a, Dan Bawhchhepa boral fapa Sakawlh ram lo thleng tur lo ziak a, Zion fanu la lamasa lo thleng tur a rawn ziak a, Mika khan Kumsang lal ram lo thleng tur thu puan a rawn inziak a, Zoram chuan chu tluk san hun te, Sakawlh lal ram te, Zion fanu lal hmasa te, Kumsang lal ram chu zuan ka lenin a thlawn khawngaihna atangin chatuan lal ramah an kal ta. Nang leh kei erawh chu Lalpan kan fel bik vang a ni lo. Leilung pian hmai Krista Isua min lo thlang a. Chu a thlanna chu Lalpan tinghet turin kan duh dan te min nawl sakin a duh dan angin min hruai ta a ni hi. A duh dana min hruaitu Lalpa min chu fakin awm rawh se. He politics ram ka bansan tawh hnuai Lalpan Keiman ram ka rawn din dawn a ni, min nghak rawh a ti a. Tah chuan Lalpa ka au ka au a, Lalpa min chhan chang a nei a, min ngawisan tlat chang a nei a ni chu. Tah chuan min ngawisan lai chu ka mang ang em em a, tihsual ka nei ta em ni? Kei he thil ka sawi lo tur ka sawi ta em ni ka ti a, ka mang ang em em a. Tah chuanin rickshaw driver pakhat hi lo tlan lut tawp a, Noah kha pu tai a mak ka ti. Kum za chhung lawng a tuk a, lawng tuk rawh tih leh lawng chhunga lut rawh tih inkar a kum za tla a be nawn lo reng reng. Rinawm takin a tuk a ni tih hi min rawn hrilh a, ka harh zawk a ni chu mawle. Lalpan a be reng lo che ni pawhin a biak nunun ber che kha rinawm takin fuan mai rawh. Chu chu a va pawimawh em? Tah chuan Pu Zai chhawn a nei kan inbia a, Pu Ta i chanchin ka lo hria a, he party politics hi keini chuan kan feel lo a, kan ngaihtuah bawk lo. London khawpui atangin Pathian Lalram politics Zoram thar Lalpa'n buaipui turin I pianna ramah kir rawh min ti a, tah chuan ka lo kir a, tah chuanin Pu Saikhuma'n Lalmaka Zoram thar i muang a tih pawh chu ka va hmu nghe nghe a ni tih te min hrilh a. Tah chuan Lalpa lo rawn la sai Lawngtlai East Constituency a ni ding ve thei lawm ni min rawn ti ni chu. Tah chuan Lalpa ka lo rawn ang ka ti a, Lalpa ka au a, a ngawi tlat mai ni chu. Lalpa, party politics mai ram ka din dawn lo i ti a, he zai chhawna te pawl hi hei hi i ruat a ni em min rin rawh khawngaih tak em ka ti a. Lalpa i au zel tur thil kan hriat loh ah chuan tah chuan Lalpa chhan a rawn thleng ta. Lalpa chhan hei kei chu pathum hian min pe thin a, a pakhatna chu kan thutlung unaute kal teng Lalpan a chhan a min pe thin a, A pahnihna chu ka thinlunga fiah takin thu min hrilh a. A pathumna erawh chu mumang lama mang satliah hi a awm rualin mang nung a awm a ni. Chumi ah chuan unaunu Kimtei zawn ei Lalthlamuana tunu a lo leng ta a. Tah chuanin Putai, fimkhur a ngai ni aw. Kan ramah he Zoram thar pian tir tur hian khawchhak mifing number leh Beram pawl te number a awm a ni a rawn ti a nih chu. Heng ho hi khawchhak mifing number a ni hi aw a rawn ti a nih chu mawle. Beram pu te number a rawh chu Pu Chhawna khan lehkha thiam leh engmah hre lo ka ni a, Beram pu te kawng hi ka thlang a ni a rawn ti ni chu mawle. Kan rama khawchhak mifing number ho hian e Lal Heroda inah lut dawn a ni. Beram pu te kalna kawng erawh chu tah chuanin Lal Isua direct in chibei an buk a ni. Lalpa hi va tha thin em? I hriat lo ange awm? I buaina nge awm Lalpa au rawh, Lalpa i au anga lak rawh, Lalpa chu a tlai ngai lo, Amar chu mihring kan bei dawn tawn hnuah last minute ah a che thin a ni tih ka sawi duh. Chuvang chuan kan manganna te, kan lungngaihna te, tute emaw tawngtai hriatna nei te pawh pan zung zung suh Lalpa au rawh. Nangmah kha Lalpa a awm a, chu chu Lalpan hun a ti hunah chuan a fel ngai lo, a chhang ang che. Amaherawhchu i thutlungpui te kal tlang pawn a ni thei a ni. I thinlung lama fiah tak pawn a ni thei a ni. I mumang lamah pawh a ni thei a ni. I ka sawi duh tlat a ni. Chuvang chuan an hnen ata ram chu lak sak a ning a, ra chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang. Chu chu ra chu Krista a ni. Ka Lal Isuain amah nawn chauh tunah hian nang leh keiah hian a en tawh. Chuvang chu kan haw vek ang. Kan nupui ten keimahnia Krista an hmu em? Kan thenawm khawveng ten keimahnia Krista an hmu em? Ka unaute leh ka nu leh ka pa te Krista keimah an hmu em? A pawimawh dawn a nia. I kal sual mia min ti tawh. Ka nu leh ka pa ten he lal ngai lo a taksa kal te Lalpa an hmu ve tlat a ni. Chuvang chuan Lalpa amah leh amah in chawimawi a, amah leh amah a rawn in din chhuah meuh chuan maw ka nu leh ka pa te hian e Lalpa mi i nia Lalpa'n thil tih theihna pawh nasa tak a pe che sin. Amaherawh chu Paul rama lo lut leh la politics ke leh rawh min ti tlat ni chu mawle. An hre si lo Lalpa rem i tih chuan kai har vel a khawngaih takin mahse i thu thu ni rawh se tih bakin kan tawngtai pui thei si lo va. Chuvang chuan hmalam lo kal zel turah pawh hian Lalpa miten Lalpa khan au nasat a van pawimawh em? Mina ka sawi tak hian a kohna leh a thlanna chu tinge turin teimak chhuah leh zual rawh u. Chuvang chuan miin min chhiar min thlir reng e. Kan awm dan zawng zawng a nei lo. Krista nun mawi leh chanchin tha keimahnia hian mawi chak thin. Kan thenawm khawvein ten Krista an hmu em? Kan nupui ten, kan chenpui ten Krista an hmu em ti kha a thar a kan hriat nawn leh a va pawimawh tehlul em? Tun hunah hian hun tlem te chauh kan neih tawh hei. Vawinia tawp hun a ni. Chuvang chuan, tah chuan nimina ka Bible chang chhiar pakhat kha ka nunah a awm ve tlat avangin ka Lal Isua kha ril a ṭam em em a. Theipui kung dua hlua zuk hmu a nih chu mawle. A va kal a, rah dah lo awm aw a ti a. Mahse rah pakhat pawh lo awm lo va. Ngange a rah lo hun lai tak a lo nih avangin Mahse a rah hun lo lai tak a nih avangin ka ngaidam ang che ti lo hau lawm. Theipui kawng chu nang leh kei kan ni. Pathian thusawi kawngah pawh kan duah luah a ni maithei. Kan lam duah luah thian a ni maithei. Leitah kan sermon duah luah a ni maithei. Mahse Krista ril a ṭam a ei tur a rawn zawng asin. Chuvang chu Krista nei tur a rawn zawng nang leh kei a khat. Chuvang chuan dawh hunah dawh kan rah ngai. Chuvang chuan thinrim lo hun a thinrim lo a rau tawh lo a nih chu. Chuvang chuan a rau tawh lo le tuka min min sawichhiat pawhin sawichhiat lo ka unaute mang pawh Lalpan min rawn fiah a. Ka pa MR bill chungchang i la ru a niang, phone number i pe ngei account a lut a niang te min ti a. Dik taka sawi chuan na ve. Mahse Lalpan a riat chu na tawk tih hi a pawimawh ber. Lalpa riat hi kan lo duh tawk thin lo va, chuvang chuan midang tuar tute emaw hriat tir kan tum fo thin. Lalpan a riat chu na tawk. Lalpa hnenah mittui tlaiin Lalpa hnenah kan lungngaih thu leh kan mangan thu leh kan nat thu hi kan mittui tlau pawn kan au mai a. Chumi ah chuan kan na hmasa tawp a Lalpan min rawn tuam dam leh thin a ni. Chuvang chuan Lalpa chauh hi i ngak tlat zel ang u tih kha ka sawi duh a ni. A thu kan tih rik te Lalpan kan zah tan mal min sawm sa rawh se. Kal tlangin hmangaihna chungchang a rawn sawi a, chuvang chuan chu hmangaihna chu tlem kam ni khat sawi ka duh a, a tak taka ka rah chin ka sawi dawn a ni. Tunah chuan rah chin lo kan sawi chuan a nung tawh lo. Chuvang chu khan rah chat chat chin Krista hmangaihna in engchen nge min tir lui tih hi kan sawi a ngai tlat. Chuvang chuan. Zentel tama chuan la Puma ka sawi din thei lo chu Kalvari chanchin a ni tiin kan sa a, kan lam a. Vawinia chuan Zentel tama ki mek a, Israel tama chuan ka hmun chu Kalvari a ni. Aw ka lal ka chhandam tui hmun chu ka hmun a ni titu Lalpan a rawn zawng ta. Kalvari tlang atang chuan Pathian chenna Zion ram kan thleng ta aw a va ropui em. Khawvel hian hre lo mah se aw mawi a mawi mang e. Lalpa tan rimtui a ni, Lalpa tan a mawi a ni. Kan damna ni tawh lo, Lalpa damna a ni e. Lalram chanchin tha hi aw ril mang e. Ka chin a hmangaihna chungchangah khan hmangaihna chungchang ka pakai hmain khawngaihna hi chatuanin a kal tlang dawn. Khawngaihna hi chatuanin a kal tlang dawn. Amaherawh chu a thlawn khawngaihna zo tawh. Payment term khawngaihna a kal tlang dawn a ni tih hi ka sawi duh. Thutlung fate Zoram hnung leh vanga tlang auin ka kal thin a. Khawngaihna a tawp dawn ti zel, a tawp lo, a thlawn a tawp. Payment term khawngaihna kal tlang dawn tih ka sawi duh. Lalpa Israel Pathianin min pe ve tlat. Payment khawngaihna kal tlang dawn a ni tih ka sawi duh tlat a ni. Chu hmangaihna chungchangah chuan mihring tawngte leh vantirhkoh tawngte thu sawi thei mai la, hmangaihna ka neih si lo chuan, Ka nei zawng leh zawng te pawh Pathian te hnenah pe vek mai la, hmangaihna ka nei si lo chuan ka taksa pawh kang turin in pe mai la, hmangaihna ka nei si lo chuan hmangaihna hi Krista thu chauh a ni tih ka sawi duh. Krista thu lo chuan eng ang pawhin ka nem ngai rawh, vanin a hre lo a ni. Hemi chungchangah hian hmangaihna chu thil ti tel lo chuan thi a ni tih pawh ka sawi duh. Hemi chungchangah hian Lalpan na takin min kaltir a, tuma dik taka sawi chuan kan unaupa Pu Paula hi nizana thusawiah khan ka pai lai nau che a, chuvang chuan hla te pawh hi a bai hi kan lo sa nasa lutuk. Ka nei zawng zawng nen ka tlan a tlan a thisen ah chuan tih te hi kan sa thin a, a baiin kan sa Lalpa min payment tir dawn a ni aw, min payment tir dawn. Ka nei zawng zawng nen ka tlan a tlan a thisen ah chuan tih hi a baiin engzat in nge sa, engzat in nge payment mahni theuh kan incheck a ngai, mahni theuh kan incheck a ngai. Hemi chungchanga Lalpan, Lalpa cho ropui nan pawisa kan nei ang ang za za Lalpan kan unaute hnenah pe rawh min ti mai zawng chu e, kan chhungkua buai nak mai ni, a buai nak mai ni. Za za Krista hmangaih neiin min han tir lui tak tak mai zawng chu e, i kawr lak lai pawh kha, i silipar bun pawh kha, Vei nei thawmhnaw zawng zawng te in chair bawk a, i ta pakhat pawh awm lo a ni min rawn tih chu e ka zak lutuk zahthlak tak a ni. Tah chuan ka han pe a, dik taka sawi chuan chuvang chuan tunah hian hmangaihna i farin min rawn cha, Krista hmangaihna in engzatin nge min tir lui tawh? Kan nei zawng zawng nen tlanna thisen a kan tlan em? Chu chu a tak takin Lalpan Kan sak vat te hi, kan sawi vat te hi min la rul tir dawn a ni. Hi ka sawi duh a ni. Chumi te chu kan ti ri duh a ni. Lalpa na thu kan ti rik te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Min hnem ang chu Lalpa, a fam lu sun ri thei fa. Min kai ang che i len rama. Buai rama khawvel hi ka ngai tawh lovang. Kan hlim lai ni chen chuai khawvel par vul te zawng nen. Leilawmna buan anga chul leh thin. Par anga vul leh chatuan ram ka ngai mang e. Min hnem ang chu Lalpa thlafam lu sur i thei fa. Min kai ang che i len rama. Buai na rama khawvel hi ka ngai tawh lovang.